Ole DZ official channel atringin chibai karan buk le vek chu chengrang au bung khatna ngai thang tlai thim thet theta mual kil upa zathanga tupa se en lo ho chuana an se pui rai lai mu zo lo thu arun soilar lara apu zathanga chu chek tluk tluk chung chuan rum huta engdang chang talo chuan zanri siamru atibung huta chuti lai chuan thlia thovuk vuka aru arun thleng mai tura wang chuan man mo takin zathanga tupa chuan se huanga sil te chu khalut zung zunga in chunga tanga zanri kan peye ti thoma hrit chuan zathanga chu lut ngal wata atupa po chuan arun zui lut ve ngal boka zathanga chuan cho ei kham thuaya ngoi rengina choi kham vele chuan lal in lampanina chuak ngal tawata lalina han thlen chuan lalte po chuan zanri an lo ei kham ve chia an lalpa tlang zalua chuan e khai tua ka pa lo leng te khai kan zanin khuwa mai chu zandang ang lo ria waka hriat tlat le alo ti a upa zathanga chuan lalbula thut mun rempa chuan ilo chu ti ve bok mo lalpa chu ne karon lan ma na chan tak po ka se pui chi thaber aron ho ve lo nen zanin chu a mei che thu ko changin ril ruin arbo zong ruai mai ka ti a han ti a an lal chuan enga ni ise pui rai lai khamo lo ho lo viti chu ate hlau thin chuan o kha ngoi te pui nu to ka pa hi tuibur al thaber ka han the phot mai te ase pui lo ho ve lo ni om le ngal chu a han ti chu ar chuara oho ho awa han zia lo thin ve mo to ka pa le ti paina tuibur al thaber chu lal nu chuan a pe ngala zathanga chuan niamole tulai chu sa le ral hi an nai don ni in ka hretlat mai nia alo ti a mania thanglu sial se tu buk kha awani mai om em ti in zot pa ti hian an lal chuan zathanga chu en ha a zathanga chuan karing chi alo ti bowa lal chuan boy ani chuan mel mai nei om la kan the leilo engti han ti chi nge ni tenga yang ti na han ron le a zathanga chuan rin thu mai chu ni na a adik lawero karing phal hau lo thunga ti in thu han khu masale te a asoi zum le ma chuan upadang pathum ngot mai an lo lu ve ta ka wangin ti dang an vor san tari a zathanga ero chik takalo en tu tan chuan zandang ang lo ti chu hai rual om lo ve leng hon aran kuang thlia ya tlangwal leng te po an nula rim theu te la rim kham lo ru hlom viau ma se zolbuk lampanin an len na tang chuan an trin sanga tlangwal havin zolbuk an loi kim tong ti hun vela chuan aro puiwan on an tiang hian aron sur ta tak maya asur mai po ni lavin abuak hian abotlo tlora ni bermai zolbuka chuan meiluman ai kol laya valu pa te ti chunga inom ti takin tlangwal havin an ngai thapa achang le an nui dar thin bok zanlai ar ron khonta ka chuan munna siamin an muta sanga tui taka tlangwal ho an mut suk lai chuan zolbuk bo bel chumi pakhat hian ron bo liamin zolbuk tlangwal mu ho hne na chuan e khai zolgo tlangwal te u thote u chingi zunzung chu chin hriat lovina khuang cher bo da imaya kanlal pai na zong turin tlangwal te in tlomngai them atiani chu aron ti tamai asoi zo rol chuan tlangwal ho chu an thokim vek mana arwa sur bur kara chuan mei cherne na tlan chu ngal mai tumpol po an lo mana ma se valu pa ten an lo khapri a zana chu tia chingi zun ram thiar han bo ngot mai chu makan ti tlang hlom viu maya ralem ni ang nge sapui zok tin tlangwal te po alo ni ve thei tho boka ngai dan han siam dan mai po an thelo tlang tak zetani ma se chu tialal berina zong tura tlangwal te angin miau si chuan zon chu angai ni phot mai engpo ni se valu pa te chuan rawan han rel zunga zan thimani ba ka ro asur nem si a mi cher tak ngel po chit thei don lo wangin mani in lam thewa tlan ho phota mani nei ang hriam tho chu apuya zolbu ka bok tlan det le thewa ti in ro an han rela chu vele tlangwal ho chu zolbu ka tang chuan ro sur hnuaya mani in lampan chuan phur takin an tlan dar hal sunga valu pa pani chu chingi te in lama thilchin chang hre chiang turin an chuak ve ngal boka
tlangau pa po hu luang in zulbu ka tang chuan lal in lampanin atlan let vele ngal ta boka reivak lawa chuan tlangwal ho pu an ron det le trana an ron thlen kim le me chuan ru apo lo zi om ta reivak lawa han ngak le hleka chumi chung chuan mei cheran siam lok veka tlemaru a han le deuh nu chuan mei cher nunin lalin lam an pan ta hloma lal tual zola chuan ngoi rengin an ding khoma lal le upa then khat chu lal lu ka a ron chuakin lal pa chuan o han thian khur khura khaile nang ni ka khotlang wal tlomai le hoi sen te u nang ma ni wang chawa ke le he khotlang hi thlamuang taka om thei kan ni a han ti ma sa te te a chuta nang ma ni wangin khuwa hi kan hima kan thla amuanga nang ma ni wang chawa khodang te o le hlau an ngam lo kan ni he khoro puina le nom na zong zong chu nang ma ni hi in ni a han ti a tlangwal ho chu an lo awrol ngal duala tuna po hian in zara nula chingi po hi kan hule nge yang ti kan ringa khoya po omse tu kuta po omse ka khotlang tlangwal te hi hlo chama in lo hon ka ring lo a han ti chi chuan tlangwal ho chu an lo awring kher mai tlom ngai lo zam ngai lo tlan chengai lo ka khotlangwal chuan vor te u kalta ula in hoi sen na in tlomai na inin pek na mamo tu ka khole tuite zong zong tan hian beize lang cheu a han ti le a ring tak mai hian tlangwal ho chu voi thum ngot an ho ho a ti chuan chingi te in lampan chuan ain zui chuak ta a chingi te in hi veng mor le dai fem dewani wangin sa le ral laka po a matong an ni deuh maya ma se an van neya an hriat thei china sa le ral laka van duin an la to khau lo chu wangin chingi han bo tangot po hi achung te chuan han rin tur le soi tur an hretam lo le mai achung te soidanin chingi chu anom sam lo wangin thim hlima amuhal deuh maya rei po mutma in zun ram thiar turin lo chuak le a pona zung tura chuak chu tun thlengin alo lut le talawani ti zong chu an hriat chhun le an soi thei chu ani maya mi pa turin in leng zingfal deuh ane an hrelowa achung te chuan mang ang tak zet ani valu pa te chuan rawan han rel zung zunga rin zon top tur ani wangin mun thuma in thena kot chu alam an kom thlang lam le tui khur lam zon chu an ti tluta a ti chuan an han in sem dar ta a uluk le fim khur taka che tur chuan an in foi ngun le a valu pa pani zelin hovin an chuak dar ta hlomani an chu atanga reivak lawa chuan ro aron tam le ta tlat mai ma se ro sur mai mai chu in dan tir an tum lo na samaya an zinga valu pa pakhat chuan upa po in ro le ral te chu kan do pa ngai an tingai ania ati du leka kot chu lam zong tur te chuan kot chu an pel fel or ti a chuan mei chena tur tre rong rong thom an theta tlat mai tlangwal pakhat chuan ama hriat tok lek hian e khai o han ti sap maya valu pa chuan chule khoilam nge ingai thla ching ang o a han ti a thom ngai thla chuan an re ngal duka ma se an thom hriat chu are le ta dai mai rei takan nga wangwang nu po chuan are tareng mai si a ti chuan ram hnoi lampan chuan an kal ta zela thui fe an kal le nu chuan thom bok chuan hrile ta ama ai chiang ma chuan mei chena tur thom chu an hria a ma se an hriat na lam chu ain an lo tak nu e wangin valu pa chuan in sem dar le a han rota ti chuan pani khate te in ain sem dar le ta ani mei chena tur thom chu aring tel tela chingi o nge ni ti pon hre chiang ta hle mai an o hriat chuan oi kanu ka du lo min chan ra u ka lau lutuk ati tuara upa za thanga tupa tlangwal la upa lo tak le thaza jek zok thuam luaya thuam an ti mai chuan lo mang ang reng reng su kha ke ma za thanga tupa karon kale ti le malama tlan chu rual tanga la akal puipa chora chuan thuama ti le umar wal ve nga la chumir wal che chuan silai puak ringal thui boka silai chu mun tin atangin apuak ta thui mai thuama la chu silai puak hrelo ang main akut le lamin mei chera kenga akut le lamin apu za thanga silai chuan em mai chu keng boka mei che o a hriat na lama chuan atlanta char maya a hnunga a thian pa chora chuan ama aron aw lau chung chuan aron zui ve zel boka thuizet mai tlan nu chuan thuama chuan hrui duk leilama zam chu palin pai ang thlorin le chuan atluta thlop maya a mei cher ken lai chu adar ngal chuai bok chuta athim ngal mi a
asilai la chu lam thum zeta hla a atluk pa chuan a paida imai bok si thuama chu tho tomin a han veng kang don chi ati chuan tu ti hriat lo hian a chak lama tang chuan a ron zuan ta tlat mai le thuama ding kang tur chu atlu sop le tanu imaya chu vele wai khoilam ral nge ni tamai ngai le keima za thanga tupa thuam loe kaninga ye sa le ral ma a katlan ka hrengai lo ti pain a ron tho le nga la asami ma chempui a chu phora han tuma a phor man trep ti chuan aron zuan tupa chuan aron bo chil le man tatlat mai thuama chuan he idu tak tak ve ni mo ti pain a lo pombet ve ngal chota a pombe rol chuan hriam a hu mani ti a hrengal bok khai o keima thuam loya ti pain an keu thuai maya a pombe tlat lo chuan a be puipa chuan hriam a hu ma wangin a chana chhedon ti a hria a thla tum hau lo leya chuan hmel in mu theilo ve ve in a in chei ta thial maya a be puipa hriam humna lamban reka chuan nget takin a chel tlata reife a in beng bereka a in le thal zak zak nu chuan tran an khona lama an thlang oya chuan an tol thata hon mai le chuti lai chuan chora chu ha tho huam chumin thuama te in sualna chu ron thleng ve chi a thuama han ti waka chuwa thian pa ori chu thuama chuan a hria a ma se a chan man ma in an thlang lam oya chuan an lum thata bop mai chora chuan thuama tin han ko waka ma se a thian te lum thla rizoi thatial bak chu chan na hretalo tuikhur lama chingi zong tu te po an kal thui to hle maya ma se mihring hnu ma emo sahnu emo reng mu an la nei chuang lo an zinga walu pa pakhat chuan hetiang ringot zongin a dik don love in sem darila tha ang tlangwal panga vel khan tuikhur lui hi zo ula a then bel ro mol lama hian kalbok se abak zongin kan malam hi panila tha ange fim khur le uluk takin zongila kan lalpa min be seina san je kha i hretlang fikang u lo chamin kan ho theilo ti kha hriat veka a han ti a ti chuan walu pasoyang chuan a in tender le tanga la an in tender atanga reivak lawa bel ro mul lama kalte chuan chhun lama mul kil upaza thanga se pui holo ruang an mutamaya an han en chiang vela sapui se lum nge ni in an hrethewa alo e then nual to nge ma se walu pa chuan ngun le zualin an en le a mihring sul nu ni nge lang an mutel tatlat mai chu chuan an ngai ati thalo ru le mai tlangwal ho hne na chuan kan zawain ifim khur le zualang u kan upaza thanga se pui hi sapui khoi ringot ang lo de uriau maya thomi dim de utlang ang u a han ti chuan tlangwal ho chu an tingal de ti maya a om zia zot fi angam chi asi lovin walu pathu soi chu makan ti tlang le a dil chu taka thil zo chu mi pazia lo le puitling ti chi ni lo ti hrerengin la oma hnai ni ti an thethiam tlang hal vek mai an kalzel dan turte soya an walu pa atong dap lai chuan an chaklam thum vel tanga engemoni ron room ham ri chu an thretamai an walu patong lai chu atop chiang khera mai le chaklam chu an hoi chho ngal thapa an mei cher chu ti al thale zualin han en fi tur chuan silai keng pasal tha pakhat chu mei cherne na han kal hnai ta ngala in ring ren ronin midang chuan an lo ngak thap maya reivak lawa chuan pasal tha silai chu apuak ta thuai mai an rin lo lutuk thilani wangin an phuna sa hlom ngiang mai silai pu arwal chuan kei pui chu a huk dum maya chu vele midang ho chu an pasal tha omna lama chuan an tlan chho ve ngal huk boka ma se an rin lo tak mai thila thleng le ta pasal tha ina ka lo zok sa kei pa chuan pasal tha chu aron zuan ta thut maya ma se pasal tha chuan alo bum man hlau midang tlan chho zinga tlangwal pakhat chu a hap fu ta thunga an thlang hnim buk pik zet maya chuan a zuan thlak pui ta tlat mai pasal tha khan sakei kha pakhat chau alo mu wangin akap tamai kha ni a ma se nu pan lo ni tlat mai si ani aka hliam zok po chu kor ruam lung lian zet mai phena thi sen ne na in chi pi anoin tana kho ve ta thunga walu pa chuan e khai panin ni tlat mai fim khur ra u fim khur taka che ta tule ati tuara asoi zo rol chi chuan sakeina azuan thlak pui tlangwal chuan har sa tak mai hian thian te u chan thlak kala ome chem tum min han the thlak te u aron ti tok an thian pa aladama chan tlak alani ti an hriat chuan an ril ruwa boita an thian pa chu chan nge yan du'a ma se
sakei nena ain pom chil miau wangin han ka ron ngot mai chu arem chang si lo han zuan du ve ngot la chu thina ni ti an chiang si kor ruama hliam tom zok chu a thei top chuina han in tho satak tak maya a thom ringot po doi zep deuh tan chuan khurpui tham zitara pomani valu pa chuan pakhat zok hi pathumin lo be ron ula adang zong chu zuan thlak vek tur ti pa in sakeina an thian pa pakhat a zuan thlak puina pik bon chu akok tamai in silai khada ula mikol le sakol ma zam ngai lo thian chan thi ngam in ni kha threng ro u ti pa in a silai chu pailoka a chem tum phorin kha ke ma lian ka ya thian te chan tur ka lo ka le ti le zuan thlak karwal ta mi amai midang ho po chuan khora lo zam reng reng su kha ke po karon ka le ti painan zuang thlave ta phok maya sakei thin ur lowin tho sa le thian chan thi ngam tlang wal rual hanin khoi noi tak tak mai chu an thom an rem rem nge mai lungpui phena sakei hliam biru po aka fu hlei thei meu lo wangin lu chil ve mai lo chu ti ngai na dang om talo ti khan lo chang ula ka han lu chu ange ti le pasal tha chuan color wal nga la chu chu a thian taril rem zong ani hau lo keima zo khian le ti le pasal tha zui chuan rual nga la chim tum nen sakei hliam tur chu an han bo chil tamai an thom churam hnuai chuan a khok ri rum mai khowara hlavak to lo ti chuan chingi te kom thlanga tanga zong ho chuan thomak pui puian hreve ta thunga za em maya mei chenui war thom chu beng tun hra in an ngai thla thapa nui ri war kara silai puak ri le thuai thin te sakei ha hum khok ri ru kara mihring on om takina apol te chu angai na hrelo zatin an ngai thakara valupa pakhat chuan engpo ni se keini zon na lam hi adik lo ani photanga heta tang hian thinglu bul mul kan pananga chuta tangin bel ro mul kan kai le ang khamrang zo in kot chu muli pan le phodang u kan thom hri ta tang chuan kan thian te hian engemaw tak zongan to kani a han ti chara valu pasoyang chuan kal zel to lovin thinglu bul mul lama chuan an in herta ani thinglu bul mul an kai tan ti chuan tong nok thoman thrile ta an thian tian ni nge ringin an han ngai thla chianga ma se an tong riat chu lu sei tong ani tatlat lo mai valu pa chuan zoite hian aralan ni e in ring ru a han ti sa a chu vele an mei cher chu an timit ngal veka valu pa bok chuan kanom na lam hian ron pan me kania hetilaya hian kan lo changa silai manarem don lo wangin in chempui kha hum sa vek ula kanin haipal lo nan kanin be lain keima kan ti char tur ni ang ka chet ma chuan tu ma chet lo tur a han ti le a ti chuan rem chang lai a chuan an lo chang ta a thom chu ron nai zela an thom atang chuan an tam mel viau mai le ngal zan ria po ram palei le nga le ngal chuan thom dim vak ngain an threlo nge an ron tong phei nok loma an ma a enge thleng dona enge an ma chon don ti hremap lo le thlabuang zeta an ron inzui du chu ngoi renga chem tum ne na lo chang reng tu te tan chuan nga lel om takan ni an ma hruai tu chuan an zo na ron thleng ta valu pa la chelo tlat an kal zela an nung bera ron thlen ve don tre pa chuan khale keima ti le mi hring in san rino chak mai chu ain pol tanok mai chu vele mun tin atang chuan keima ti ri aron chuak ta sup maya tu ma in mu thailo ma se mi hring na tur le in san rino chok thom chu ain pol ta nuai maya in ring lo an ni boka an chanain thatle nge mai ma se an chi ai zul puire nu chuan eng tong nge ti riat lo nen an ron tang ve ta thung an man ron nei ang nen thim thama chuan ain sam ta thot maya a khoi lam ve ma tlan che tum lo hanin be mai chu an thom po na ro e ma ni tong ve chu an hriat than theina om chuna ni miau wangin ari khian an ri nuai maya anin be na hmuna chuan thi sen chu aluang koi zui mai ni khowa rul chuan tlem zok ni ma se alam bun tu zok na chu ading chang an tang ta rama kho ena an hanin en chian chuan kho chak po ral an ni ti an thret ta chawa an ni lampo mi pathum lai an lo in chan ve tho mai khuwa var chiang ta thua ma chu fi alo tak hian a ron menga khoi ange om ti reng in hrelo muang changin a han thu chuak chu a har chiang nge mai a om na po hrilangai lo kher mai le ama lo dang tu thing bul chu om lo hlau sela chuan adam kherangem ti ngai tu tham takani
zoi zoi na han in sang mara adar chu a che jong chuan a thip jok hian a hria a an khoinak chuan kut jung tang chen vel hian a lo thler doi mai chu ni in thia chu ana sata wang le a thi kharin a hno vun bur awang chuan chet a ti har hle mai ma se chu ta om reng the ni lo ti in hria in a thei ang angin a han in siam rema ma se a chaw lu tuk chu a thule nok thin zan lama a thil ton chu han ngai tu let le a thinarim thar le ta phat mai ha chang thiel rap rap pa hian tu phieng sen nge moi ni le iladamani ngai chun karon zong mudon khop che atingat ngata asual puipa kha alum hlum nge aladam ti hriata tunge ni chiana du ta wang chuan athlang lam o izet maya chuan tol thla karil rukta a ti chuan a hlom lo lai de unia hriata chuan a tol thata a hlom lo lai de wa chuan a chang le akala a chang le atola a chang le an lum le ri thin ma se atum to chu tum het bur chi ni wangin led le emo thul pha le top san atum chung reng reng lo ato pa chuan korte hi a thleng thlave ta hlol maya tui sik chu a in ngal khol khola mihring hnu ni nge ya hriat a hmu rual chuan a ding mar ngal zota ila thibik lo to panimo karon phathua yang che a han ti chuak sapa abul vel chu an hoi kual vatvata mihring hniak ni om tak a hmu na lama chuan akal ve ta ngalani chu mihring hnu ma a hmu chu a chui tangat ngata a chang le a hnu a hlo thul a chang le a let zong ten an chui le ngat ngat thina kual em mai te hian a kal boka chutianga chon hu herzet a chui hnu chuan a hnu chui chu a tharlam ta hle mai phak don hnaya a in hriat awang chuan thua ma chu hlim kher mai ma se khuwa han chuana a omna lai chu an khoram chin alo ni to ho lo mai a hnu chui ringot angai tu aleya an leido boi chi na khuwa ralram china alo om dai to ni ti a hre chuak ve ta chawa thila fel don talo top mai tupo mu se atan chuan ralan ni vek to tlat maya anila a hmu tu piang tan ral alo ni ve tho boka ma se mi pa ani a hele chena chuina ha pui to a tuna pha ka ni roi to boka tupo ni se khoi mun po ni se kirsan le ai chuan thi chil ve lo chu a thlang jok ta mau mai le ni po suk chen vel ani ta anu chui lai chu kho en lai nge phak tumin akal sau sawa thui fe kal le hnu chuan a hmalama thom ri hriat awang chuan ading ta chat mai fim khur taka kun hniamin ave ta them thema an hmel le tong chuan poira lan ni ti a hrengal mai korte pakhat kama mi pali lai mai lo in bemol mol chu fim khur takina pan hnai zela an zinga pakhat chuan silai kena wangin chupa chu thama sakbera thani ti a hre thiam ngal veka ti chuan an chak ko panglama tang chuan ave kualta ani an chung zone thlen chuan lutiat zet mai lungom chu a han choi nola silai king palu zona tak mai chuan an thlak tamaya e po ti man lavin chu pa chu hlom ngal noka che zui tura om tamap lo chutia an chi ai lai tak chuan thua ma chu a chem tum nen chuan a zuang tha zui ve ngala le thlen thlak rual chuan pakhat lan che tur ko kia chuan an sat ngeng maya chu po chu hniak phoi e ilovina tlu ve le a pakhat chu an vai le ngek maya ma se alo thle man tlat a chem sei chuan aron vai ve ta thunga thua ma chu alo tol hnung dora ma se a chem man a sei that em awangin a om chu tai thler ve man duai tho mai thua ma chuan tran huna han siam rem dona ma se chem keng lo jok chuan leya silai chu a chu ta thlat mai va bo chila tum lai tak chuan chem keng jok chuan aron vai ve ta bok si thua ma chu a kun zoka chu pa chem vai chuan thua ma sam chu a sat thla thota thua ma chuan kun pa in ama ron vai thil tu kai za tha chu an sat chat mok maya chu pa chu arak ngal thota rang takin thua ma chuan a keu thlu ngala thua ma te pani an le dun top lai chuan silai puk ta thuai mai thua ma le asual pui pa chu an eu ngal ora akap tu chuan tu jok nge ka fu ti po ngai tu lova silai mu thun le mol lai chuan thua ma ron tho chuak mek chu amu tamai chu chuan atum lo zo ka ka pani ti a hriat chian pha khera mai le thua man a chem tla char lai chuan kable man dona in hriat lo wange silai chu pain atlanta chiam maya thua ma chuan ami tha te lu chu atan sok soka asami ma a pa chuan silai chu achara aladam bera chu zan thim hnuaya in sul laia aban reka aman saktuma
aban re ka ser omatang khan khapa ngei kha ni ti achiang hle mai thuama om chu athi du phian maya chuti na kalain adar hliam aron thi thale bok nen thuama chu a then chak chaka ma se tuna chuan silai nei ta boka engma a hupur lo le zuala adiar chula thla in a om le adar chu han ve ta thisen chuak po zia om pha sot mai heile chena to a ama ber that lova kir le chu tlom pa ek sena ala ve tlat tin chingi bo nen po in zom nan nei ring deuh tlatani ti chuan tlan chepa chu a zui ve le ta ngala ram hnuai pik tak tak kara chuan a hnu chu a chui le tangat ngat maya lau thlabar tlan chi ani boka a hnu chui chuan nuamin a kalna chin chu a pehen hun maya thuama chuan aril ru te in tap chak thleng po ni se kalu chu adon tho tho che a tingeu mai le ole khati zong kha cheng ranga au bung khatna chu lo ni le ta a bung hni na milo ngai chan sak le vek don nia